Malsawmna Daifim clear to the song masayin kanal pai superstar hingin sibai kapu ka cheu voinia hianin Bible pathian thu tlem azong kan zir ho to na Bible hianin ring tu te hi kan en chuan ring tu te tangin an thil ti that te an rin zia te pathian an tri zia te tangin zirlai kan zir thin ania en ton turin kan zir thin ania tuna kan zir tu ero hi chu thil ti sual te tanga ngong a nei zia a ngong that lo zia atangin kan ta na kan ti ve that lo zia chulai tanga kanin zir na lai tu chu point chu kan zir chok don ani ama sain Bible chang ilo chierela rorel tu te bung som paruk chang som ni le pali le ni nga hi kan chiarange tin mi puite chuan an hu chuan an pathian chu an faka kan pathian in kan hmel mapa kan ram ti chatu mitam tak min thatu pa chu kan kuta min peta lom an tia tin heti hi ani a an thinlung alo him lai tak chuan samsona chu ennomatan an han kau teu an tia ti chuan samsona chu lung inata an kau chuaka tin amma a chu an ma a chuan ennoma a omta a banle ban inkara hian an din tira ti hini samsona chanchin kan ngai tu chuan kan en chuan kan thawin a rin oma samsona kha philistia mi te nena indo reng samsona christian te kha philistian mi te nena indo ania khami tanga philistian mi te laka chandam tur kati donge chan tur ra samsona kha chak thaka duan ani ni pathian ina aduan ani ne a pathian nena in thun zom na an neya chu an in thun zom na chu asam khani asama bak me chemte reng reng roi lo tur ania chu chu achak na thuru ani ni chu tiang ani lai chuanin I pathian in eng angin nge aduan eng wangin nge aduan kan ti chuan ama pathian ro puina mi ten an mu theina turin samson kha chak tak me aduan ani amel ma te nge puina achak na an muwa a pathian samson pathian kha pathian dikani ti an mu theina turin pathian nung kha an fak theina tura samson kha duan ani ni chuan kan soita kan khan samson kha him hlobol te nuam timi ni a him hlobna akal thina ni ti kan thria a philistia mi te a hmel ma te hnena vakala I vakhosa tam em mai kha ni a ngai zong te hiala va nei ni kha kan tha ome a thon thu chu akipakoya soya ngai lo nga kan thawin ka ring chuti chuanin samson kha ama pathian ro puina tura duan ani lai khan pathian mi ten an fangna tura duan ani lai khan eng thil nge ati samson khan mel mabula akhosak na satlu tuka wang khan thlem thlu ka lo omin chuta chuanin pathian nung kha melma milem pathian nei tena pathian nung an thil ti theina an han hua an faktur pathian nung tik tak ani tia an choi moi theina tura duan ni si khan eng tin nge om kan ti chuan helai kan cherta kang khan tin mi puite chuan an han mu chuan an pathian chu an faka kam pathian in kan mel mapa kan kut le kan ram ti chetu mitam tak min that tu pa chu kan kuta min peta alom tin lim takin an milem pathian ka an fak pha ta thung ani chu ain let ling te ro samson kha pathian ro puina tura duan le pathian ama ami ten midang te poina pathian ro puina an mu theina tura duan ani lai khan milem pathian ama awangin milem pathian an fak pha ta dai thung mai ni mo chula ai tak chu ni poimo em ta chu keini po hi kan nung chang kan in thliranga ya kan nung chang kan khosak phung kan ni tin khosak phunga hian keima nia hin krista anungem krista anung ti hi mi ten kam vela mi ten an mu theim nge niang christian intivesi krista ring tu intivesi tin mi in min kok zo ti kha ni kanin entan kanin enlet na tan he samsona chanchin hi mangila ti kha voini hen ka soi duwa tin
apa ni na chuan Samson kha him lop bol na kalmi ni mel ma te hne na him lop bol na vakal ching ani ni khovel him na lampanga vakalani khamia wang khanin me ma te bula va kho satamani wang khanin me manula khana lo thlem thu tatlat mai ni chu apoi ko mai tor me manula in a lo thlem thua chuta a thlem thu ka wang chuan he la amit mu kher chuin lo uma a chak na te lo tla so ta ni khatiang che mai khan tu na hian kan nu na hian sual na huna te thil thalo na huna te kan tal tam nu tu pem samjek tu chon enting e ti sual na pon ina ai chuan biak in kong khar veng tu pok a tha zo ani alo ti ni chumi ni wang chuan ke ma ni hian sual te thil thalo te hi kan wat nai ngai lo ti hi ka sai do ni mi an rel na huna te mi an soi che na huna te a thut rang ai chuan ma ni interfere mai ka afin thlak zo kani kam pathian tu hian min ko mu zo kani chu tiang chu Samson po ka mel mabula kho sak na salu tu ka van atlu chi a ke ni po me kan mel ma setanan na mi a hne to te a hne me ke ni nge po mo a hne thei me ke ni nge po mi an soi sel na huna te mi that lo na soi na huna te le thil sualan ti na huna te mo mi el rel na mi hek ruk na huna te kan tlat chuan chu min hne huna la nei nge do na ni mi hring kan ni tlat chu wang chuan chu khang huna te kha kan ai chun kan in thiar filim kha tha zo kan ni chuan ti hian an lo ti a thian sual kom su i hruai that ma in a hruai sualang che ti hi an lo soi thin ani chu tiang che chuan in sual na huna te kan ai chuan that na huna kan khan ke ma ni khatiang ti ve ngai lo bula kan khan ani lo pon ke ma ni kan khan kan fel kan tha thei zo kan ni isu kristan nung chang ne in me in kan nun phung kan nung thei zo to na ni tin khalai khan kan soi le du chu kan thiam pa khat chu mi chanchin thre thei deuh mi chanchin chelai thre thei deuh ma hi ni abula kan chuan in khang ram hlir kha kan ngai thla thin ani chumi chu kan te chumi chu a fel wat mai chu ti khati han soi la an that na lo na lai lo ko tu ra mu se mai an chet na la an history enga mo kha lo soi tur lo thre thei che mai amak ka ti khop thin mai an mak ka ti khop thin mai i ama chu khang huna kan tam te kha a thami lo ani mo chu tiang mai chu ni lova tu na hianin lo thlir tu te po hianin zuk le muam rui thei thila lo tlu to te po kan lo mai thei lo ti to thin te po kan mai thei khang lo ti to thin ten kan sim to ni chuanin kha ati thin te bula kan tam kha kan tan mel ma pa min thlem na rian nu to kan ni ti kan thre da poi mo ni chu tiang chu alo ni Samson po khatiang nga atal tama va mel ma bula atal tama va alo tlu chetani ke ni po mel ma setana thil ti na mo mel ma setana man ruwa a man te singa kan tam lu chuan tluk chet hun kan la nei do na ni ti kha kan soi duwa tin ato bera chuanin khang ang khan mo khang ang khan pathian ro puina na ke ma ni nge pathian ro puina na duan ke ma ni nge pathian ro puina na duan hian pathian faktura duan hian pathian kan lo faklawa kan lo ti ming che to kan nun changin kan lo ti ming che to ni mai the kan na mun te na zir lo wangin kan lo tlu che to ni mai the Samson anga kan lo tlu che to kan lo chak lo via wani pon Samson kha atopa nge kan ti chuan Samson khan atopa chuanin ti tak seta pathian au chuan lalpan angai thla sak na thara pe adam la thil ti mo adam that la a thil ti mel ma a hne ai tam tak kha mi hmuna khan pathian in chak na an pek thar le na hmuna khan mel ma kha a hne ani chu tiang che chuan khang suala ilo tu to ni mai thei Samson ang khan ilo le te to i chang na song kha i hlo toi ni lo hre mai thei amar chu isu krista aula
lalpa ne na ti tak setin in lam le tin lalpa chu awla chu chuan chakna thar a peng che ding le thei tuin lalpa kan lalpa Isu Christan ne rong bola chak taka kan le thei tuin chakna chu chuna pe tharang che lalpa awla ti tak zetin thinlung le ti tak setai aw chuan lalpan achang lo thei lo che kan tong trai te ami te tong trai na misual te tong trai na te chang thin tu kan lalpa Isu Christa hian i tong trai na kan tong trai nei min cha nei pe reng ani nang ma ai ngatani ti kha venia kan soi the tok ni se nalpan kan satan man min som sak theu se amen